trong thầy xí là vậy aka ventilator ở mà vàng khan min cha du chu ne ang ka kut nget ka kin chel tlat. She goes, I'm gonna get there no matter what. No, life's not hard when you have guts. And then she gets off her knees, brushes off the dust. Why send that thing I say na in a car when life knocks her down, she just gets back up. Why send that thing I say na in a car. Ama kha zoi ang renga amu ngai renga chanin I chopo a e tui mi alawa engma e du lawa I kalwa ka chwa ka tireng me ya mung ya ya atlaya e ro kha chan chai pui kan nei wangin rei lo te lo tho chwa ka e lo ti a ya khan e ya amule vat me ya chuan sunday lo nia sunday ya po anuam lo ni lenga akazin hostel atengin chai turin lo kala aron thut pui le thawa adu zong te kha a e thei lo ani ke ni chuan na chia mai maya kan nga ya chuanin monday ya po khan anuam sam chia lo ke pon ka na ka kalsana chuanin I drip po kan la khai lo chu mini chuanin tuesday a po khan aron tho har ta lo re chuna khan a thil che ei chak zong a soya enga motali ei lo chuan na chong na I ei bok thin si a chumi atan chuan ei turi ei anga ya I katia chuna khani na ei chak zong a soya ka siama ama ro chu I khamini khan holiday ni wangi ina ka om ve a chuanin vot te kha tia khwa sik boka ma se pakhat ma ei thei ta lo re ranga da ya khanin bom hu te lum le plain biscuit min pela kapai thei mai thei sinatia I ka va pe a tlai kho thim do na ma se luak chuak le ta veka ngai that lo na kan le nei lo zel hei tun lai nan na tia ang vela hyang kan ngai ni chuan zan kha lo nia ka in ngai to thuta a thian nu nurse kha ka phone ta zan daria vela daria ma de win ka phone ani kha daria nu de wa lo thlinga drip kan khai ta apa in jinglam dar ni don thlenga men puya ke chu ruma ko ma kan mu chuang lawa chuan min ti mu tamang hau lawa chumi zan nu kazung lawatia ni chuta po chuanin thile ei lo wanga zung lawa ti kalangai zel ani azin azum lo na chin kha ka zot lo ngai that lo na hi kan nei lo reng chuanin chu tuesday zan alo ni ta wednesday lo chwa ka na lo thei lo ka kal nge anga ya ka om lo chuan thil ti thei lo om ta chu ka kal ma chuanin thian nu nurse dang close friend mo kha ka ko le ta nursing care ni le ngai pe ka nga ya karin chan don chia I om chuan dripi khai theya I vil theya ke ain I shezo ka I thiama ka tia dar kwa ka lo thlenga nga tia dar kwa dripan lo khai le ta chuanin dar som vela khan lo luak le a thian nuin a luak an en khan apa khala chuak man lowa boka chuan a luak an en khan mei luaka hian thisena oma I doctor ne na kan kal nge yanga in tia ti chuan rem chang ma saber emergency kan du ta hovin lo zukal mai ro karon tel lawanga ka enge ka na hi karon ching felanga karon join ve me yang cheu ka tita ti chuan dam do ina chuan an lo shwai ta ama in alakal theya an kwa maya alakal thei veka engkim I dam zoi de wang mai hian a omani casualty a LRM hospital a ti chuan a thisen vel an han check khanin thisen var nei lo an ti tatlata chuanin an admit ta an han admit fel kha I ICU wa omanga yan tia ni lai ni chuan ICU wa kan lu e kan a ve kan ni mei amak kan ti khati em ma lo na khamo alo soi si lo kha ka thin te porim ma se lo thon em kan nei lo ani hi chu a chak ema ICU wa amamo an pe anga kan chhuak le mei tura ka langai fan patlan tha I ka thlen ve chuan ICU an lo khung fel vek to ma se a har vek ama chu biak thei vek dam ang mai in kan in bia
a hmel te pawh la dik khawp mai septicemia alo na sa deuh tawh sia enkol a har ta em a i kha khan a kidney kha ti function lo ta a kidney function lo a tuna pawh function lo a chua patel boka a lung te pawh a vung an tia chung neuh chu ani khawm deuh ta vek pathian hreturin a thian te a duh thu te min hril chutianga i thil pawimawh lutuk ang chi kha min cha hran pa lawa a zawh te chanchin te a ngei tawh thu te ina awm a chak thu te min ngei thu te kan hnian a awm ve chak thu sei ni zana te a tong thei si lawa aka ventilator a awm awang khan min cha du chu nei ang ka kut nget takin a chel tlat min cha du chu nei ang a thian te hnen a thu min cha pawh chu ka hril vek tawh a chang chuan vairam lama phur thei te hi ni se o te kan han ti vat vat amo ma se ma hi chi sam thei ani lawa engkim hi pathian kuta awm ani a engkim ti thei tu pathian hnen a hian i kan thlen zela kan chunga lo tlak tak a chuan mizo te chu intan pui tel hi kan nia mi te chuan enga tinge chumi khami a zawk chuan eng tiangin nge ti te mizo dam doi pera u ti te tam tak kha thuron kha kan donga chu wang tak chuan a paril ru phei hi chu buai em a ril ruin swal reng in a oma ama ero chu tun Sunday khanin kan nau doctor pakhat hi i kan kowa kim kha min en fia sak turin anen kolmite a thato kem ti te eng angril runge kan putang ti te min hriat sak turin cholni chhuna khan khatiang khan min ti sak ta veka ril ru pakhat puin om ula thei pato pan chwa nakara hian sei thei kan nei lo engma ril rudang put angai la veti in Sunday tang khan chutiang min hril ta ka wang chuan ril ru pakhat puin kan om ta ni nimin pia ti khan am doctor kha chiang taka ka kom du awangin i in entir turin ka ming ka peluta ka in entir huna khana ma kha ka bazot ta top me ni mu an harlu tu ka ni dik tak chuan an lut chuak i di tlan chunga kan lo chang ti lo kha chu va soi ta feka doctor te hi kan be dong ve ngai lawa a chanchin hi ka soi lok thei lo ama ero chu thei top be dong lovin thei top kan chhuani ti in min chang no pang smart le fel berte jing mi ani ano pan lai chuan an tlei rol chuak chawa apang changlu tuka nu le pa hi chu min nek na taviau maya chuti chung chuan a fing lu tuka a nel om boka kan then le roi zong te han ngai na lawan om lo chutiang mi chu ni in chunga ero chan adang ta nu le pa bula chuan i over taka pangchang ve chi ni pasal hi ka nei san don reng lo cheu ka ti buai reng don cheu te po ti thin ani nuama ti lutuk anu le pa bula om hi atlei bok nuama ti lutuk tuna po ma chop te hi nga lutuk a phur takin a soya i khovel nuama ti chan don chawa thil dang te an ti zoi thina ma se music a bok hian a lut le thina mo chutiang te chu kan ni milim thei ania ama chu a thian te le kan chung te kan u le nau te zong pon ama an hriat dan ania torote kut a kan da rual khan pathian kuta kanin ngat top a thi le dama hian mo tukin jinga da rum le chan ve a doctor ine en le to a pulse rate tha a bp tha ventilator po kan ti niam deu ti kha kan chanchin hriat nun ber ama ro chu akal a kidney per khan boy pui ta ni pathian a hmuwa tuna hian anan na khuma hian pathian a hmuwa chu kan lom tok em a be se ang chu ti hlotlin zel kan tumang ama ina i alodam le a kan chung kwa a lim taka kan om khom le i ni hi a thlenga ni chuan i a dream ti me yang a malamatana i akal zel na turatana anun midang te tana a tho hlok na tur anga adu zong ang kha chu ti sakzel kan tumang nu le pa in pathian thua thei to pa kan kai hruai kum ko chung Sunday school po in khom kima i akum som na i Mizoram po na omwanga in khom i chun zom thei ta lo khania tuna po hian apa chuanin
pathian thu pathian thu a dingila aro rel na a lung oi turin omdan tu na chang hian kazirani ati top ni zana po i thei to pin kan chung kwa po pathian kan awa kan ho piang in ti hian a room ro ka son kan va chong chaya thei pa to pin pathian hi chu kan aw ke ai na tuar thiam lo zo ka mi pa ani na a ke ai na tuar thiam lo zok amak ka ti ke po in alung oi thei lo amo alung oi thei lova chumi chuan ke ma hi min ti she om zwala ama ero chu tu na hi chuan ani nge po hian pathian na to ka pathian na hmuwa aki adang ta deuh tu na hi chuan mei dam lo chung changa hian min khongai tu kan huna se em a tong trai pui ringot kha ni lova thi sen hi kan pen a salut tuka chuanin i Sunday tangkhan donor te hi ron nei ve taula thi sen hi awara ngai boxia ama a blood group hi i alo tam boxi lova damdoin lam phone har san na kan tok der me yan tia civil lam le durtanga te khan cholni zan te khan kan duang kha kan hu thei talwa chuanin i kha wang khan albumin te kha an khai ta Sunday zan khan kan buai rap rap khop meya atu ka khan amai ro chu kan mamo ai tam kha Monday tan khan kan han mu ta phot mai ni nimina khan pe ka ngai ri lave an ti ta a pe mai thei tura in ral ring kha mi som tam tak kan nei tu na hian a thian te wai me po hi kan la khe ka kan apa tel ve na i heng te po hi i veng chung hi chu kan la ti buai du chi ala wa khati chung chung khan ka zin anaw pakhat hian i kha mi zong khan kan hriat lovin kan tel lovin chan lo la a ni leng zan khwa in thisen petur an ran in report te atia nimina po civil hospital a po tam tak mei tan tin an vakal khoma ama ro chu pe ka ngai tak ri lo wang khan an han chin le ta khang ho te po kha an za oma kan lom em a hetianga mei ta na mel som na ni tura an ron in pe hi thisen pe te la pe le zel tur te khang zong zong chunga khan pathian mingin thin lung takin lom thu kan saya pathianin a rul let ngei po hi kan be se em a chu chu kan tong trai na po nia ti chuan go shan le mi mal le thian pol ho te khang zong zong ina min tong trai sak na zong zong a khan pathian mingin lom thu kan saya ke ni mi hring mi ra thei ve mai hian tran chan tur te bel chan tur te khovel thilai hian a hi kan nei lo poisa po kan nei lo an hlim na tur po kan pe thei lo ame ero chu ani ve te lul engma ni hlei lo hetiang taka min lo ngai saka i kan tong trai pui che u ti tu ringot po i kan hre seng lo te kan mu seng lo te hi alomom lama kan ngaya lo kan lom ema kan lom e ti ba khi soidan le chuang hi kan hrelowa kan lom tak meu ama ero chu ti rol chuan tha lovin min lo tan pui zel sela min lo tong trai sak zel sela ti hi pathian mingin kan ngen tak meu bula mit tui ti tlak chin ni lawa kanin suma sei tur hi wanga kan tong trai le ngot mei thin kan mu thei chuna po hian